Kar thum leh a chanve bawr vel khan Durtlang lei tan thlang lawk ami kawng chhak lam tur chu a tla a hei. Kawng a hnawh hnuk mai a two wheeler bak a kal thei lo va. Tar put mai a ni hei. Kawng a hnawh hneh khawp mai. Aw hei tunah hian two wheeler chiah a kal thei chu pawh den lutuk tak maiin aw Durtlang lei tan thlen dawn tep lei tan bul chiah ami kawng chhak lampang kha hei a tla vak mai a darpawhin Sunday darthum leh a chanve ber khet hmuh vel kha a ni tlak lai hi aw hei hlauh den khawp mai hei. Kal ngaihna a awm lo two wheeler leng hram hram a ni. Ti lai lung hi rawn tla a ni. Motor tan four wheeler tan kal ngaihna a awm lo.